ram nuai pilril tak pakhata hian fasha u naw re thei tak meichia le mi pa hi inte takte cheto taka an khosa a an nu ne na changa an ro chun rang ka chak thimoi zet bak thil lu nei engma an nei lo chian an nei lo awangin an u naw chuan an in kom mai thina an hlim ve thei hle ani an chen ne in hi doi thiam ta ni in an u naw hian ati du da thei hle a zinga changa zan thlengin rim takin na a tho tira ha cholna hun po an nei mu mal ngai lawani ni khat chu mi panau pangfel to tak chu huana leila in na a thok mol mola heti lai tak hian doi thiam nu chu akyanga ron kalin a hne na chuan ivan thok zo har em ve that chelutuk hetiang chuan chhun cho I ei ve theilawang aron ti a wana lo ve a u meichia chuan doi thiam nu tong chu lo she phakin alo in roi fata kapi kanau hi ala no pangin ala te dewa cho ngei tir chi ani lawang I mu angin nimin lama na na satakin na thoka ala chaw dewani hi shethiam sham ro alo timol mola ma se doi thiam nu chuan a shethiam du chuang lo a chawi ti mo ani chuan cho ei turpon a chau viau don chu a ti in nui war chungin in chunga alu sana me chenau pang chuan anaw chu enin amit tui atla zoi zoya atoke kanau she om ka tor tir reng thei to lo che zan in hian helai hmuna tang hian kan tlan chuak turani happy tar thu hnuaya reng ai chuan ram hnuai po anuam zok nge yang ati a zan lo thlen chuan mi panau pang chu a u in ka in ram hnuai thim cha khupa chuan an tlan chuak ta a zinga lo thlena doi thiamin anau pang chhorlai pani an tlan bawani ti a hriat chuan a thinrim em a magic crystal ball chu aron ta a crystal ball chunga u naw pani te an mo taka an kallai an mu chuan min van hlau lo jok ve in tlan chiat na ram hnuai la kha ka doi thil ti theina hnuaya ani kha kharam hnuai chunga mi tui in ani phot chuan ram sa a changha lang cheu atita a athu hnuaya tu po ama tlan bau san tum tu te chu ati hlum lo le ram sa a alo chantir fau to ani fasha u naw khongai thlak tak te chu an thei ang to ka chaka kal zelin an hmalam chu an pan trau trawa rei takan kal hnuwa chuan an lo chaw ve ta mi panau pang chuan a u hne na chuan ka u ka thui na hal lutuk tholoi hloi chungin an ti a u chu hoi kwal roi in an hmalam chu an kok va a ente kan ma aso luite a omalom idu to ka tami indonia ati a ti chuan phur takin luite omna a chuan angkal ta a mi panau pangin tui an indon lai mek chuan tuya tangin o aron chhuaka ka tui in a piang chu sakei bak neya an changhang aron ti a mi panau pang chuan o chu shelo ma se a u ben fing tak chuan alo shekia wa anaw chu bia in tui kha in su heluya mi tui kan in chuan sakei bak neya kan changdo na ni ati a ma se anaw chuan ka tui in a hal viau to asin ti in a u chu alo changa a u chuan luite dang a umle emang ti in anaw chu an hnema a u zok soi ang hian luite dang chu reilote an thleng le thwaya ma se ama ang bokin lui chuan o ron chwale in he tui in apiang te chu chingnia a an changhang ron ti le a hetiang ani awang hian tui chu ingam lovin riltram chawle dang ro tak chungin an kal chhun zom le a kalkonga chuan theira tam tang hnufu in puar takin an eya ti chuan thingbuk hnuaya ha chol turin an muta a ma se mi panau pang jok chu atui hal a re theilo a u mu thilhan chuan thom dim taka thau themin luite lama akala tui chu awa in takhol khola chuta le tui atanga o ron chhuak chuan he tui in apiang hi sakhia changha ro se aron ti a soi zo rwalin mi panau pang chu sakhia alo changta ani sakhi chu a u omna lama kirwatin a u mu hilai chu awakai thawa a u ron hara abula sakhi loading renga mu chuan thil om dan the thiam ngalin poi atm ema sakhi chu kwa in o ka u naw pa ivan khongai thak tak em ma se lungai mya su I u naw nu ka hi thatakin ka en kolang che ati a ipte chu zen rakrakin anu rang ka chakthi moi zet chu a phor chhuaka anaw chu a ultira tikha chuan sakhi dang te laka ol sam takin ka she sang thei to ang che ti bau mya lawang che o ati ti chuan kal chhun zom zelin doi thiam nu lal na lai bi gram hnuai chu an chwa santa ani anu rei vak lawa in te takte mi lwa du to lo hi an thleng hlol maya
a upazok chuan in chu kok va in ente kan ma a in so thingki tu te in ro san ani nge yang zan in chu kan ria thei mai ka ring abul vela so theira tam taka ombok ani so itan po nim sing pe tur tamang helai muna tuite hi chu an in tlak ka ring in so lwa tu anom lo phei chuan kan ina kan manghal dai don nia ati a nitam tak chulai muna chuan an oma in nei tu omang an rong kal mai la awangin in chu an thei ang to ka ti fain an che tha a ti chuan an ina nein chulaya chuan kum tam tak an cheng ta ani sakhi u me chenau pang ni thin po tuna chuan dula mel thataka alo thang liana anaw chu ram chadang laka veng himin ama eituma ron hel tu sakei bak nei te chu alo no dar sak thin ani ni khat chu an omna ram lal ber chu a thian te nen ram hnoya sapel turin an rong kala hetia ram hnoya an ron in zui dam lai hi sakhi khan lo fu in a u ne na man mo takin thil om dan shil turin akal vata tholop lop chungin ka u lal le a hoten ram hnoya hian mun an ron khwar sin lal chuan silk le thomno man tau tak a in bela atlero in bel te la chu rangka chakmang veka siamani a asakor te po lunglumoi tak takin a cheimboi asin imu ve chak mo tang min ron zui la an omna a kshwayang che ati a athil mu hian ati phurin a u chuan a mu ve lo a hlau hle ani ma se a u chuan a be sei lo danang taka lo changin heta hian ti tur tam tak kaneya kalokal ve man lawang idule nang ma in lo vakal mai ta che ma se phim khurvia wang che lau oma hnai ani ti shat chuan man mo takin rontlan ho nga lang che ati a sakhi pon alu lo bungan katin ole kalau kirle fatang ti in lalte in kul na lama chuan akal liam hala amuna vatlen chuan lal chuan a thian te nen cho an lo e me ka lim takin eng mo soin an lo nui dar tara ma se thok le khata lal nui lai chu atop chota ama loka ama lo en reng tu sakhi chu mu in ehe so chu sakhi ani so chimoi tak ala or zui le ngal amboi zia so en ve ma te u khoi tanga lo kal nge shat ka du ani ti in a sakhi mu chu haute an ko mu a lal le asipai te chuan sakhi chu man tumin an hol hriau hriawa ma se sakhi chuan hlo om nai ti hria in sipai te chu rang takin abuma a u cha ange in man mo takin anin lama atlan ho ngal ani inavatlen chuan ama tu lal te khan anu an chui zui ring lawa atha amwang hle nge ani ma se ati swal le ter ani pona dingin a u chu an aw lo lawa ka u kong khar lo hongte kalau kir le to ania ti a u in kong ron hon chuan athil ton te chu a shil ngal mot mola hetia an unawa anim biang mot mol lai hian an mani lo en thareng tu an omti an chereng reng lo lal le asipai pakhat chu nimbuk phena lo bi rukia vin lal chuan avan mak em saki tong theile mishing mo thilpa ngai lo takani karin dan chuan so sakhi son an chia adong ani nge yang ti in sipai chu angai dan an shila ti chuan thil shat chian le swal tumin inte chu an pan ve ngala kong khar chu kik dat tatin nula mel thazetin kong aron hon sak ngala lal chuan nula chi bai le heram lal ber hi kani a kalau lu theyang em ti in lu an dila nula in lu alo pal sak nuwa chuan in chunga an lu ta ani lal chuan I unau pa in a kaulai che kha kalau mu a sakhi chong thei hi kala mungai reng lawa chu wangin doi chak takin a thunun ni nge ya rin na kaneya khongai takin engkim min shil vek ro ti in nula chu an ina an rong kal chan ashila chutia lal berin thudik hria ta du ta klat sia chuan an unavin an thil ton zong tele doi thiambula an khosak dan te chu an shil veka an tlan bo chan te luya changa o lo chuak tele chenna in an dei dan te chu an soya nula chuan helai muna hian kum tam tak kan chengin kan mamo zong te po a vekani ati a lal la no pang tak chuan engtiare nge helai muna hian in lo chen to nula ama chawa ram hnoya cheng hi kala shengai reng lawa ingai san ka ti in I unau pa I en kol dan ka mu hian I fel ka ti tak chetani nang anga mi huai sen le ril rupau khau hi alom karo rel na ina kamamo khongai in lalina min ron zui ta che ti in nula chu asoma nula chu in ngai to awangin an unau chawa ram hnoya a him lo zia a shakiawa ti chuan lal chu zui atumta ani
a unau pa nian chuan lal in lama cheng turin anin buat sai zuya anu rei lote a lal ina lal chu ro rel na a pui zuin nula chuan thuthluk na fing tak tak asiam thina ro rel na ina mi te pon an ngai sagin ama afel em awangin mi ngai nat a hlo hle bokani ti chuan hun te chu kal ve zelin nula le lal pon ni tin in mu a in kom fo tanana na chu an lo in ngai na in an lo in mangai ta hle a rei lote a in nei zuin fapa mel thatak an nei zuya heti lai hian doi thiam nu khan kum tam tak liam ta a fasha unau pahni a doi tak te kha an chanchin ngai venin a magic crystal ball chu alo en ve meka a magic ball atang chuan a upa jok mei chha kha lal nu ani to ti a mu theya ani theilo kha mei chenau pang lak lak lo lutuk le a unau pa kha andam kho chhuak ani mo thil om dan a dik lo top mai ati a ni kha chulal chuan anu pui chu bia in du tak nak tuk tlaya karong kir le ang ka fapanin khan thatakin in lo in enkoldonia ti in anu pui chu azin tur thu le alo hon hun tur te chu ashila anu pui pon ole ole himdam takin iron kir le donia alo ti ve boka ti chona pasal chuan ram then oma ti tur poimo takane awangin anu pui le an fapa chu azin santa a zanalo thlen chuan lal nu le afapa chu tui takin an mu hila chuti lai tak chuan doi thiam nu kha an mutna khumbula ron in lar thutin lal nu mu hi lai chu an ena helai huna cheng tur hi inilo him taka nun man hi I phu love I hlim ni te an ral to e tuna chuan ram hnuaya let le to ro ti in lal nu chu doi an tuma heti lai tak hian lal in kota lo mu lal nu u nau pa sakhi khan doi thiam nu thom kha lo sha in ka thom sha na chu ka u nau nu te pindan ani mo din mun lau oma ading chiang mai min pui ra u ti in tran pui tu kavin a aw lok lava doi thiam chuan lal nu mu hil lai chu a magic hun phia a thut tirin ram hlataka a phur bau dai ani lal nu aron har chho a omna velat mu chuan mak ati hle a doi thiam hne na chuan engwangin nge heng thil te hi iti kan omin min tir thailo vem ni ati a doi thiam chuan enga tir mai mo ateu lau thidai to tur inni asin tuna chuan nang beri to lo boka I unau pa I pasal fanau tile in lal ram chu an boy ve khopang ati a lal nu chuan I du to kin ti boy tumro ka hmangai na hian aveng him em ang ati a doi thiam nu chu nui war in thil nui za thak takani chu a tha e I pasalin ronzong mu che in a thin lung zong zonga a hmangai thu che a hril thei che ani chuan ka chwa zale nang che ati ta a atu ka lo thlen chuan lal po azin na atangin aron hong ve le to a doi thiamin anu pui a rubaw ani ti sakhi in lo hril chuan a thin rim hle a sakhi hne na chuan doi thiam chu khonge a khonge kan hmu theyang anti a sakhi chuan ka ti palutuk doi thiam chen na ka shelo ngui takin lo ti a ti chuan anu pui chu zon ngai na po shelovin mang ang takin a oma ni kha chu sipai pakha thilalin aron lutin lal hne na chuan lal za rorel tu pakhatin mu che adu ani aron ti a he rorel tu hi me chani in a fing hle a lal po hian a ringin lalram chunga dan le thupek te ken ko tua ada hial reng ani rorel tu chuan lal hne na chuan lal ber ni jang khan thil mak deu atheng ani ti in a thil mu te chu lal a shil tha a kan lal nu kha lalin aron kalin lal fapa aron poma a hmangai thu te shilin a ven him reng tur thu aron shil bokani lal ber lal nu chu adangin a chau me hle a mishing po a ang lovani tharau a ang zok ma ani ma se a fapa a hmu khan a hlim hle si a ati a lal chuan a thushia chu makati hle a rorel tu hne na chuan a tha e zanin chu kan pahni in kan chang don nia ati a zanalo thlena sana indar som pahni an ko chuan lal nu chu a fapa bula rong kal le indua takin apom ngala a fapa hne na chuan zanin ba khi karong kal thei kher to lawang ka fapa ka hmangai lutuk che englai pon ka veng him rengang che chu shereng ro him takin omla ipa le ipute te tan fapa thatak lo ni ze lang che ati a lal chu a birung na atanga tlan chuak thutin anu pui chu an kawa lal nu chuan o nangi ni mo mu che galawin be se reng ani nui var chungin ati a lal chuan kalbau to su kan hne na omro ti in anu pui chu kalbau to lo turin an nge na ma se lal nu chuan
a thei lo ka kalangai ni hei hi nangma ni ngai em tu ka taksa ani lo min ron zon mu theinan ka taksa pa nga ya ka let le nge ya ngai ani ati a lal chuan tuna khoya nge I ti in lo zot let fata lal nu chuan doi thiam nu thu hnuaya ram hnuaya ka me ka ni hei hi shereng ro mangai na hi engkim chabi ani a apoimo berania ti in a soizo rwalin a thamral zui nga la ti chuan lal chuan a sipai te kho khomin doi thiam nu na ram hnoi chu an panta a ram hnoi thleng tur hian tlang sang tak lon lia manga ya lalin tlang lon tuma a be lai chuan a invon ta na tur lunga te chuan mei al ron al thutin lal chu tlanga alon thei mai lo chuta anupui thu soi mangai na hi engkim chabi ani tia a soi kha a she chuak thuta asipai te ne na chuan heta hian lo ula kanupui ka mu ma lo chu ka top san mai don lo atia ti chuan tlang chu alon chhun som le ta a amangai em anupui chau chu aril ruwa da in anupui amangai na chuan tlang alon na konga doi thiamin alo kam zong chu a ne tir veka tlang chi pechanga lo thlir reng tu doi thiam chuan har san na che sang thlen tir tumin a doi mangin alo be ve chara ruate su tirin mei alte atir thul ma che anupui mangai na chuan a ne zela doi thiam be dong chuan lal nu chu doi an tum vele a ma se apasal lal ber mangai na chuan alo veng him vele thunga doi thiam chuan atina theider lo anu rei lo te a lal chuan tlang chu lon chuakin anupui aron hungal thoaya anupui chuan ilo thleng theimo ti in changpel takin alo bia a doi thiam nu kha lo in rol fatin lal hne na chuan itlai lu tukta inupui khan chakna anei to lo athi thuai don alo ti a lal chuan kanin mangai na hian kanin veng him ton tlatalom kanupui du tak ka mangai che anwa ma le a she oma po kadam chungin ka mangai rengang che ati a lal nu pon keipon ka mangai che a kan lal rampo ka mangai bokani kan fapa kha thatakin ilo enkol ti ka sha e noi var chungin alo ti ve a ti chuan sumi te pahni in mangai na chuan lal nu chu chakna thar aron pele a anin mangai na vek chuan doi chak tak chu sutin doi thiam nu po doi mang thei to ngai lo turin asiam nga la chakna engma anei ta lo chumi rual chia chuan lal nu u naw pa sakhia changta po mishinga ron chang vele in an lom zia chu soi hlei thei po ani lo ti chuan lal nu le lal pa te chuan doi thiam hne in thatak le hlim takin rawan rel chhun zom ta zelani atop ta